March ni thum sang ni le somni pathum khan Țumpui khelmual Kolasibah Zofate inpumkhatna ti thupui hmanga Chapchar Kut kumsang ni le somni pathum lawmna hun chu Minister Pu K.Lalrinliana Kolasib Assembly Constituency bialtu MLA chuan Kut Pa niin hmanpui John LT Sanga Deputy Commissioner chu Kut Thlengtu niin Hailakandi le Cachar District Deputy Commissioner le Superintendent of Police-te chu sawm bik niin antel bawk ani Kut Pa Pu K.Lalrinliana Minister Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan Chapchar Kut hman țhin ani dante sawiin Kut hmanna chu Hnam ziarang le kalphungte humhalhna kawnga thil poimo tak ani thu asaya Hnam ziarang le thuam humhalhna Kut Thlengtu siamnana mizo nun zemoi tlom ngai na te aya upa zana te Țumpui ngai te Țumpui du na thil lungte choi nun le ti pun na hun changka ya hman apoimo thu le Zofate inpumkhatna hun cha hmang turin kalphungte acha bawk ani District Office le officer te staff te zong chop chuga port nom thu kasoya chuba ka chuan I am very grateful to the Deputy Commissioners of Cachar, Hailakandi, DC and SP Hailakandi and Cachar. Kut Thlengtu Kolasib DC Pu John LT Sanga chuan zong ha thlak te chu kan Hnam ziarang in an lawna tlem te awanga in la sang lawin kan in an na tamzo kawanga inpumkhat jok tur kan ne thu te ramri kana Hnam inpumkhat du na chuan mizo Hnam chu Hnam sawm le ropui taka ahlan kai thei thu atar langa Chapchar Kut hmanna chu Hnam ziarang Hnam thuam le lamte humhalhna hman ro poimo ani thu borsap chuan sawiin in unaw na tha siam nan le indu sakton na huna hmang turin kalphungte a sawm bawk ani heng kut kan man țhin te awang hian kan Hnam thuam ziarang kalphung le lamte hi thataka humhal le choi nun ani in kashia Hnam ziarang zapui lova a upalam atanga nopang berthenga hetiang hun ti hlu le zwal tura Hnam thuam kan nei ang nena kut hmang tura kan kalkhom ka mu hian mizo ni hi anuam tak zetani
Kolasibah Chapchar Kut Sakhi somni pathum pawala hmanna hian Pusilian kunga chairman Chapchar Kut working committee chuan thu soina hun niin sub headquarters YMA Kolasib district le Mizo cultural organization atang in Hnam lam ti sang sang entirani a MHE piten parlam entirin MOP ten ladaw chamle entir na hunan mang ani nem noya khane thangai bal kan thangle miane Ome ke kaming dai lem lai Mizo zai mi in zom khom Kolasib headquarters atangin zai thiam ten hunan manbaka Kolasib district chunga kumsang ni somni le somni pathum inkara amamo tetana thisen penember mi pathum thlanchwa te nena choimboina thuziak lan na hun man ani a Kolasib District Kofor Association buat sawiin in Shripo in Elna entera ni pok ani